Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur hi chu ni chu nghakin tih Nepal rama Sukamayai chanchin a ni. Sukamayai fapa chu a hlimna a ni a, Nepal rama nausen mipa naupang Shyama hi Sukamayaiin kum 60 a nih kum a pasal a neih hnu lawk apiang a ni a. Mahse Shyama thlariata upa a niin kaw tha lo veiin a dam lo va. Sukamayai chuan a pasal chu bawlpu hnena tanpuina dil turin a ngen a. An tlang ram khuaah chuan doctor leh damdawiin pawh a awm ve lo va, mi tu pawh a dam loh changin bawlpu hi an ko thin a ni. Bawlpu chuan thlarau sual chu an chhungkaw chunga a thinrim avangin thlarau thinrim thawi dam nan vawk hmanga inthawi a ngai ang tiin a hrilh a. Mahse mi tumah in vawka inthawina hun an nei ngai lo. Sukamayai leh a pasal chuan bawlpu an biak lai chuan naute chu a mal chungah chuan a thi ta mai si a ni. A rilru nat dan chu a na mel lo hle mai. Sukamayai chu a thi dang ta hial a. Ni khaw hre lovin ni thum chhung a awm zui a, a lo har leh chuan engmah ei leh in a duh lo va, dam zui zel pawh a duh lo. A pasal leh thenawm te chuan fuih phur tumin an bei a, a hnenah chuan fapa dang pawh i nei leh mai thei asin an ti a. A hnu kum khat velah Sukamayai chuan fanu a hring a, a hmingah chuan a fapa hming chawiin Hriami tiin a sa a, a hlim hle mai a. Dam chhan nei tain an inhre ve a, a fanu enkawl tura a dam ve zel a ngai a ni. Chuti chungin Sukamayai pasal chuan a fapa thih hnu atang khan zu in a ching thar a, zawi zawiin sum tlak cham harsatna an hmachhawn zui ta a ni. Chutih laiin Sukamayai erawh chuan hmangaih leh duat takin Hriami chu a enkawl a, ani chuan kum 20 a niin pasal a nei a, an khua an leichin hnai lutuk lo chu pasalah a nei a ni. A fatir a pai laiin Hriami chungah vanduaina a thleng hlauh mai a, tlai khat phei chu a dinhmun a tha lo viau mai. Damdawi thiam enkawlna a mamawh nghal a, mahse an khuaah chuan damdawi lam thiamna nei emaw hospital emaw a awm bawk si lo. Khua a mite chuan inzawnna siamin Hriami chu khaw dang thlengin an zawn a. Kawng mumal pawh a awm lo va, darkar li lai an thang a ni. Khaw thenawmah chuan kawng a awm a, chutah chuan ambulance ah hlangin hospital awmna khawpui hnai ber an pan zui a, kawng lakah chuan a thi ta mai a ni. Chu thihna chu Sukamayai chuan a tuar na hle mai a, ni engemaw ti chhung chu an nupa in nasa takin zu an in dun a, Thihna leh thimna hian thla a zar hnan ni maiin a lang. Hriami vuinaah chuan an nupa chu an tap bang hlei thei lo. Anmahni hnem tuma beitute zingah chuan Seventh-day Adventist pastor a tel ve a. An fa neihchhun pahnihin an thihsan thute a hriat chuan anmahni hnem turin theihtawp a chhuah a. A Bible keuin Isua thusawi, Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan a fapa mal neihchhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo a, chatuana nunna an neih zawk nan Johana bungthum chang 60 tih thu kha a chhiar a. Bible chang chuan Sukamayai ngaihtuahna a ti buai hle a, ani hian a hrethiam ve chiah lo, mak erawh a ti a, Engtin nge Isua ringtute chu an thih ngai loh theih bik ang le tiin a ngaihtuah a. A rilru buai chu hmuhin Pastor chuan Luka Bungria chang 52 a Isua thusawi tap suh a thi lo ve, a muhil mai a ni tih kha a chhiar leh a. Sukamayai chu a thla a muang deuh ta huai a, a fanu Hriami chu a muhil mai a ni thei angem hriat belh a chak et et a. Mitthi vui atanga ni engemaw zat hnuah chuan chu thu chu hrilhfiah chiang deuh turin pastor chu a ngen a, Bible zirna chu an nei tan dun ta a ni. Bible zirna a neih tum khat chu pastor chuan a hnenah, Isua lo kal leh huna i fate kha hmuh i duh angem? tiin a zawt a. Sukamayai chu a meng phawk deuh a, Teh reng mai tiin uar takin a chhang zui a, a thinlung chu Isua hnenah a hlan ta a ni. Tunah hian Sukamayai chu Adventist rinawm tak a ni ta. Isua beiseina a neih thu chu a pasal hnenah a hrilh ve thin a, ani chuan a bengkhawn duh vak lo. A zungawl vei chu a hun lo takah a thihpui ta a ni. Sukamayai chu amah chauhin a cheng a, mahse mahni maia awm a ni lo tih a inhre thung a. Isua nen an cheng dun tih a inhria a ni. Isua chu a lo kal leh thuai ang a, a fate thi tawh pawh a kai tho dawn tih a hriat avangin a hlim em em a ni. Ani chuan, Anni chu ka fate, ka thinlung an nih avangin ka kuah vawng vawng ang. Kristian ka nih chhan pakhat chu anmahni hmuh leh ka beisei vang a ni. Chu ni chu ka nghak mek a ni tiin a sawi thin. Tun quarter third hi Sabbath thawhlawm thenkhat hi Nepal rama naupang ziak leh chhiar thiamna zirna tur Elementary School din nan a kal dawn a ni. Thawhlawm phal taka inthawh dawn avangin lawmthu kan sawi a ni e. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.